pangpar nima bung som pasari na angoi vungvunga a in ngai to emoni ati dan chu ka ngei zong takani lepeka angin angen tipo ka angzokin ka sia soilo mai ro ka ti doni moti a ka in ngai to lai mekin a o thian khar khar ri ka sia a nirnang chungin kung khar chu ka mela chuta ka be se lo de baron soya kalau in ngai to anga naktu ka ka shilang che o ati khanglang nia lal chuan sang ka bem chi a in nga yami a ka tong ring lek lek na in ka thin rim ema ka ngai pui mo man si se to lo ngai lo we ka soi zia chu ati lai mekin klo pot chata ngai to po ngai shan lo hola min lo ti boy to lo la ni mai ka ti le saka min du tak tak po ni hlei lo min du tak tak se zong in ngai to kher ngai ti top nang mole naktu ka dora kalo kalanga kan in hudon ya ka tung chu hodu mi alovina tili a chang lovin ka tumba ringot to chuti lai chuan a phone a lo ri a chang mai do na mokati line chingi aron ti thum le du ta ingi mu chu tianga min kau fo chu a thian te pon chingi ti hlirin min kau to zan khat cha min lo ngak ro o ka ti be dong mi alawang che ka du che ka ti to kha atili a o a chuan ati mai chu ang lo ma se rin ngam chu har ve takani min ti be don lo tur thu soi tho si a in ngai to angai ti tlat chu ka hre thiam lo hle bok ka du dan sia a abak chui ti dan danin ti ro ka du dan ang thlapai thei lo chuan ka soi to kha ke chuan poi ti na ka nei lawania ngai sam mel setin ka ti a ka du dan ero ngai poi mo se chu ka ti khop mai hei thian ten min lo ko to a ka kal don ania naktu ka chuan ka lo hmu ang che ati hnu chuan ka chan na po ngak to lovina kal sona man mo de wa stepa pian chori chu ka hre zui boka be se vak ngai na po ka hre to lo khuma ka mut le hnuwa po ka ngai to zui ringa ami bem ve dan la chu ama azok in ngai to tum hlawa in ko po ni ila engti wal kan ni po ka ring lo rilru ti ha hloi reng ringot donin ka sia ma se kariru za ve chu hlim hle thunga a chan chu ka du ve e mani abial nu ni po ka chak tak zet chu po ka du dan ang thlap khan mi dot thiam tak le ata na mi poimo telaka in pezo takani sia ka hre chianga keima chau min ngai sak tur anga ka ngai to chin ringot po in chung rila hian enge mo danglama tlat min ngai to zui ve ngem ti te chenin ka ngai to a ka ve ang em hi chuan min ve in ring lo ma ila zan in chu min ngai to ve ngei chuan ka ring ani ka muthil ve meu chuan dar tlem viau to me ka jing thau chu ka pi in vai mim chum min lo chop sak lu a vai mim ka hmu rwal chuan man ni athil thleng kha ka hre chhuwa ka vai mim poi soi lo zet chu ka mel rum ringota lal chuan sang kha ka hmu le huna vai mim thu boy min siam sak wang khan ka hau khopang ka ti ru a ingri rupu a min hnuk lut ve kher nge ni po hriat ka du siam boila insiding puya biak du lo pha a ti ni zok la chuan in ngai zon chung chang te kan lo soi dun vei tak chu nia tuk tran kan elai chuan siam boi lo leng pheya petrol la ang o nimin chu ka hotlai ang reng lutuka in holama boina in ne mi zo erika na soya ati chuan ka ham hai dewa evisa chungchang kha ni mele boy shan lowe engtin nge soya kati chuan nakina kan soi dun don ya ati te tlata ka pi le pu te sha ta soi du lawani ka ring chu ina kati fai zung zunga ka in siam pe ve meu chuan dar kwari nai le thuak to scooty ka king lo ka ring mai che ati wangin ka in la chhuwa ka petrol phei chu ka nga vak lo siam boin petrol lakna tur plastic ka kinga thun kha ve nga la tha in ka sia nizana erika mi inan soi sa a henry apua enge thil zia ti a siam boin min zo chuan ka bangbo hle ringot ingtika mo enge zia ka ti hluaya henry an chu tianga ti chu ka ring lo hulhuala rindan ka nei thiam ngal mai bok ka shabik lo zan rei deuh to amin lo kola aruin ka sia atile hapa ke ai ma chuan angai na hriat lo mel sok henry an in phura mu che umi a atile a lu ka thing ringota ka chang lem lo lal chuan sang ati ba ka ni lo to pang nimin po khan ron chau or ani khamule erika chuan henry ti tir aron tia azia lo tak takani henry te chu mi pa ngai tak tura ka lo nga ya atinya ni a henry chu ni lawang tun lai phei chu dam thalawa erika chuan a hriat swalani ka ring ka timaya a hmu lo lama kanir ringota keima wang ni tlata ka hriat wangin erika laka chuan ka in thiam lo ru hle bok petrol pump kan thlen chuan min lo om lo hlawa kan la ngal thei maya kan let le lama benka kan koya
kapa chuan poisa min lo thon le diam to man na tur poimo ka nei tak hlawa ti in kla chuak nuala poisa khoral vak vak katumna in le tura jeng ka hria po ni lo kapa ka ti boi ve theina chun ani ri mai si a min ngai sak ka du lot wang le ala ka kalom lo wang ani ber siam boin min tri dro ti wangin dora kan chol khomang le ri a henglai restaurant velan thil siam hi ka ngai na ti chiam lawa ka ei tui ve vak lo kan chuak le cha chu kongpui kan ma chuan tum lo te vin evi sakawa mu a min ron tlan pel thuak na in ama ni ti ka chiang viawani tleirol te samse nyang mai hi phura ala nau pan mel khop mai karing sol lawani chuan high school kal lai velani karing lera chuan a lera sim thei ta lawani mel karil ru na deuh riawa kalo be se ru hle ni ma na in kan thlen hnu po in ka engti tha ma tho thei to lo ka ngai to zui ringa min lo bele ni chuan ka chang boi to hau lawang ti in ril ru ka siam bok no te te lo thleng chu in laman ho chho nga la pute te chung eron na cham thunga an lo ho ma chu veng thlanga ke ka omalangai bok dor ka honga umoi te le siam buin ve wangin ka ngai to nan la peng ta hlawa an ni pani kyanga chu nui tura pui hi tam thina ril ru ha po dam hoi hoi thin lel chuan sanga chu arun lang mi alawa tlai thlengin engma lo soi lo boka aril ru siam fil theita ni karing apui chai lo adu dan danin ro se atel lo pun ka thei thina ka thei lo thut na tur lo heti hian boina thleng thei tam tak ka pum pela in ngai zo kila tha ang ti in karil ru ka siam sau sawa ma se karil ru na em loi si nol ni ta ang mai hian ka in nga ya ka tha na tel bok pathian ni chu in khom tura ka chwa bak po na ka chuak lawa umoi te in lenga min som takna in chhuan lam ka siama in hnoi ruma ka tom ni lenga ni ber zo boy thlak po sa chuan an thian ho khupon an leng chhuak ani oma an thahnem mel khop mai meichha pon tel tewa meichha lal chuan sanga chuan nuama ti khopin ka ring Henry anzana min lo be vele nola thotan lama class local thei to tur thu soya ingi ante kalo zot velwa ma a hritlang khosik chu alana reu khop mai kamurenga he voinan len na aikal bik na nge ati chuan erika chungchang po chu zo boy ngai lovin a hredon lo ti chiang viawani zinga min lo phone le in som ka ngai do nem ti min lo zota siam boi nga ka du wangin kal ma saturin ka ti a class kan thlen chuan tlar ma sabera lo thu a adam korti mela polanga a chair ve kwama a mel ero mula nuam viau thung lo thula ati wangin kalpel mai ka tum chu ka ding le ri a kama asiam boi kalin erika thutna lama pan wang chuan zui lovin Henry bula jok chuan ka thu a erika ka han thlek chuan abyang duk chu ka munga la min lo en ve chia bok nen reipo ka en du lo Henry wanga ngai ti ka hrenga anwam du fashion lo khop mai in khel chu lo en ve ro o Henry anati chuan final in lu chuan ka enang ka ti ve vata kan college minga chuak turan ni boka final an lu tani chuan en ve po pui ka ti lo chhun chula kantin lama kan in sui du na kan thu fel chi atin evi sate thian hawan lo luta min hmu chu phude uzokin ka hria kalam pana lo kal lai chuan tukver lam ka hoida ya Henry ne na anin beri chu ka hre phareng na in ke en du lo tayan chuak do na ka valamanga keipo ka lo ho chho to ang atinia ni a tu emo dam lo chungchang an soi ni in ka hria ka tuk khum hit seng seng wang chuan min enani ka ring kalsun mai lovin ala ding renga zan po kamu thalo kamu ta chuak lu tuka ka ho ma ang ati le zela atung rinda na chuan ka hria tura in soi fia te po ang sok lek lek ei tui u bungse ta ti hnuwa kalsuna ka va in lai chuan thuang zeli bula lo thu tum bura mut kham lo mel chu pu tak taka chu ero min biak lo chuan lam tinga ka ngai hau lawang mole ron in soi fia tum eng ang ma se kapum lo kherang chu kapi dam doi ina oma nimin pia khanat lu swala Henry anati chuan ka en vata anavyawem awazia lo ve ka ti hluaya kapi ati chu evi sapi zo ka ni ti ka hria tun lu kadam lo chungchang an soi kha ni mai mele azia deuh to voinan chuak thei dona ati le lai mekin ka message to na lo ri a evi salam ka va hoi chuan ka phone en turin min lo mit meya ka en du lok chuang lo until e zo an chuak tur chu kong ka bula tangin min lo mit mele a lom lo deuh chungin phone chu ka en ta thawa ka chang let lo chiang khop mai tlaya karwalin horo gate bulak lo nga kangche ti himin lo thona scooty ka king lo na in arwala ho chu tum lo tak ka ni horo lang o scooty ka king lo wa Henry bulaka ti chuan lo bongat ngata
kung ka bula lel chuan sang ding chu ka mel le to lo tlai kan ban chuan gate bula lo ding chu ka va hmu a bike ngengin kan lama lo hoi vung vunga gate pona Henry ana bike da wangin chu lampan chuan kan kala in van bang harbik ve alo ti chu ngai ven mi alovin kan kalpel zuya Henry chuan toi ti in a chang thung Henry nen kan in phur chuak cha tia chuan kan hnunga bike tlan thom ka shingala a bike ri tang rimot po chuan ama ti hai theilo min tlan pel lovin kan hnunga tlan zela iri kanena kan in phur lai ang kha chuan engtin marun tilawa a unaw palaka hoi homa chwa ve ni ma na chu song ka hriat pui lowe engkim thunun tu ni lo zia ero ka hriat tir khop mai a inda sang lutuk te chen hian ka ngai dana ni lo vel vek to naktuk chu i local ri lawang mo ti in Henry chuan min zota kalri lawang final a o ka ti chuan anwe sangang mai chu te ti do tlat si chuan final khel nge kan ngai don ani chu noi hok hok chungina ti ve a kan hnunga u tlan chu side glass atangin kawamel le zau then tlan ma saturin a sai zira ma se run tlan ma sadu bik mi alo kapi ti in kota kan ding cha chu chaklu tuk tak main min ron tlan pel voka Henry pun makati dewon yang a en sui vong vonga a thinrim le pek zo ka moni a du hun huna hena thinrima a sia po ka hrethiam lo mi mak ve takani naktuk chu karun kal don si lawa min lo zong duk duk lo la o nui chunga Henry ana lo ti chuan kanui let ve sanga idam korbok sia indim ro khelpui khel tha thei don moni kati hapa min lo en thela chuan ka khel thaviau mai the ni wang thwang zeta tile in mit min sai saka atlan chuak tur chu ka thlir liam chui bok ka in thak lai mek in lel chuan sanga pui chuan min lo kola chang du lovin phone chu in hnuaya ka da a ka chho san da ya zanre ei khama ka chuk le chuan miss call le message lo tam ngang mai zana in mulokang kalo kalang ti ang renga ni a zo boy message om teu boka in khel en puya min lo so mani a ingama chu ka chang lawa zan in chu in hnuaya riak lovin sofa amud dai karil ruka arun kalani pu in ka hmulo kherang chu kapuan sin tur le kalu khampom chawin sofa a kamu a rei kamu man lawang message kadunga thuang zeli ni te tlata evi sei lo tu bai to su ita na pui thui zo kang arun ti thora ing he huwa ka ngai lo chan po ka chang let lawa ka ti bai po ka hran lo a hnu loka evi sa chuan min lo kola voi ni vel chu ring man o me ka phone ka switch off mi a kapuan sin chuan ka invur tha sau sau bok chuti line kan kota chuan bike thomari ham ham renga a thoma tang chuan tu bike nge ti chu hrichiang to tak ka ni a ti lui nge moni a ring tha khop mai minute som don chu dinga ti ngai na hriwak lawaniang atlan chuak thom chu ka ngai thakara tu na zet chuan pal sam mai mai thei ka ni lo ti hre to viawin ka ring ka in ngai tu ang te kha ti ve fa hrana a du to kin lo in ngai to ve mai mai te se Henry te in khilwangin class kan lamu mal lawa chonu lam phei chu kan all twan ani ber kan college football team ho hi tournament an champion fawa professor tinan tuipui boka tun tumpo khothen uma dai in khelma se professor kalantama kan economics HOD po kal ve nge ani khatni chuan an chak chiang hle a Henry pona khel that thu ha hi pina lo soya en ve to turin min som deuh sek reng final an khel the in be se boka zir top ni chu kal ve turin keipon karil ru ka siama kan in phurdon ya midang lo thurwal pui su ti in min shil lok boka ka hnial bik lo zir top ni chuan semi final an khelanga achak zokin tlailama final an khel dona kan principal in kalvek turin min tibok nen kaltuman tam khop mai Henry an chonu min lo roi dona chumi ma chuan kein library a kalo nga ka alo thlen ma in thil ei phot karil ru ka siam boin erika nena an rola kalpuya min somna ero ka hniala thil mak deuh chu erika hian min be thadu tawak lawa manzan thil wang kha ni nge yang arul tok lek lekin min changa chutia min pe hel tat chu biak lawa ka tlak le mai then thil kan line Henry an min lo phone gate pona ka ngak chi a lo man moro kan khela hun tre panya alo ti wang chuan ka tho sok soka gate lampana ka kal chu ka hnung lama tanga min lo kautun omwangin ka ding le ri a zo bai ni evisanen 5th semester ho building atangin an lo pheya zori mate hovin an hnung an lo zui ve bok zori ma inphur tir mai ta che ching hi ka phurang kabulan lo thlen ruala evisana ti chuan kalo mel rum ram rama nangni pani hi in ni ve dewem nui chunga zo bai na ti chuan ka ang man zuawa evisan ni e alo ti wang chuan ka top le ri I do thei ka ti hlaka kalang le ti pa in min pot ngal dor dora ke kalo tang trak thung
Henry an min nga kania ka ti chuan a ding data engei umzia kan in kop to ni lom ni a ti khawa le ringot chuan a kan in kop hlul lo ka ti vin hlara a hmoi pet soi du leka angai poimo lo mel khop mai chuti lain tluang zeli lo kala kein min chel na ka thing thlamia abok noi hiya wai du le zo kamo atong dana chuan min nu izat mel hle a chang lo wakal mai ka tum chu min potlet dora karwalin kalro tuna chuan nangma chia ngai zong ka nei tonia thu tak set hian ti a ati dan thin hi ka thinina tuar meu thin lo I du ngai zong la pui ka ti lo ka ri ru ka thlak dai to ka ti le kha kha a midang an lo thlen tak wang chuan min thla ve wata man mo de vin ke ka kal son thwaya tluang zelin min phuro ati ri po ka hre pharenga a chan na ero ka hre to lo thung gate pona Henry lo phemek nen chuan kan in tok lola iware ve minute som thum chi om to midang an kim to a ti sok sokin bike lam chu min pan puya kan tlan chuak trep to tia evi sa te than hawan lo langa tluang zeli chu run phur ngei bok ka mu lai chuan tluang zeli mala ben sak khera arun luinan Henry dara ka wan ve wata kan tlan chuak mai bok nen in tin nge ngai ti ka mu sui to lo kan tlan chak buka Henry te in khelna hun tur chu kan thleng ma khop mai an team ho khom na si ra chuan ka lo thu ve a rei vak lova siam boi te lo thlengin ka bulan lo thu a min tam viau to kan college student pay chu thanem takan ne an beng chingin an thoma tha ham ham hle a semi final khel tura player an lu chu an outdoor dwala Henry pun kan lama lo hoi le zau reng an chak ne so le khop maya final chu kan khu then team pakhat ne nan khel dona team thata kan ni ome reilo ten chol hnuan tan le ngala ka thut muna ka lo tang ve te orenga in khel mu namin an in tum tok hle a ma se van dwai zo ka tangin penalty an chak zo lawa hetiang hian in khel ke na piangin ka tan lam hin chak lo zia sel pathum nan zong dona kan kholam team te tho khel tur ni wangin kan en ve le ri a an ni eron chak ta hlawa an in khel zo mek chuan khwa thim hnai roi to in khel zo an in sa seng lai mek chuan field sira chuan thoma ri huka ka va hui lai tak chuan evisan mi pakhat a hnek thal top chu chiang zetin ka va mu a player ho pon tle phei huka ding me vin siam buinen kan ena mi pa hau thin rim tong long ri kan shat bak chu midang an tam lu tuka a in ti boy te po kan hu phave to lo evi sa te thian hawan ni ti ka shat wangin ka hlau thong tak zet ma se reilo ti an kal dara kan pia dewa Henry te ne na anin din chil chu ka va mu ngala an in khoina vak lo anyang hliam an nei po in ka shelo ka sana bun chu ka bi kha tok ring to a Henry la chu man mo lo khop mai siam boi chu erika na lo kawa min kal san ta dai boxi a Henry te chu ka pan phei ve lo thei lo an bul ka thlen rolin lal chuan sang la chu kal son nu la min ti hoi hai lek ani Henry point thak to lovin a bike dana lama kala midang in nan lo biak le thin wangin kan tlan chuak lok thei lowa ka pi phone in ka hotlai tur thu ka shil rungut boka kan tlan chuak nu chuan khwa thim der to a khodai kan thlenin Henry chun lo phone a chulna in te a khan min lo nga ka ni chu ti in min shil bok reilo te kan tlan le hnuwa midang ho lo nga na chu kan thleng zuya an lo thahnem khop mai siding pe ka ra no pang si mol si poison nei si lo ti la khan play dup dupa a thenin zun ina a thenin ganjan zuboka Henry la chuan abai ka hungrem sawa kan thlen rolin an thian zinga pakhat nen in te sir thim la ya chuan an thu duna engin ti po ka shelo biaran in ni main ka sha eng thile mo hi an sip le zau then zori makan langa ka lo thu ve ro zo bai na lo ti chuan khungi uma ka lo ti he ho a chalak ka khlika an thui tira a ti sammaya evi samel ka mu lo wangin zori ma bula chuan umani ka ring Miriam kara chuang ve ro zai ona hi motor ruya Henry an phur mai ro se siding puan ring leng longa lo ti chuan Henry chu ka va mel soka engma sui lo wang chuan kanui toi tak ringot ka zunna chuak to hle a zunna tur la chu wang hrepa puan in zar hlia na tur la chu der si lo zun chuak ip ngar chungin in ti a chuan ka thu ve rana zo boy som mai kari ruk line evi satin lo thlenga kan ho thei to tura ka ngai line chan chhuwa te hman la rot ta deu dewa kan tlai kholo zo tak nyal donin ka sia karil ru nuam thei to hau lo kongsi ra chuan mi pa hau chun ding bial la ya kalo en ring lai chuan an phu sa hluta an lir thei chu rok rokin khothen umlama chaklu tukin an tlan hloma bete ten in swala an valam don zo boy na lo ti chuan ka thin rim hlur to Henry la chu kal ve da ile ngala
min va thla phot na chang te tal hria tur sin mole saiding puya hovin me che pathum nen kan oma kalvin rotan rota ke in ka du lo thu ka lo soi ve cham chi boka zo boy pona pe vak lawan yang min lo thlop khop mai ka zuna chuak lu tuka min lo zun pui te ka ti tanguta kong pui chaklama fe kong ang de omna lama chuan kan in sui chawa min lo veng masaro ati wang chuan ka ngak masale ri a ka tai te chu na thum to a phone lo rik wang chuan a thole thwaya lo zung ro ti le min kal san ruala a chuk pa in phone chu chang thlamol mola a rui noi to ni berin ka sia ka zun lai chuan mi pa ho lo let thom ka sia a an tlan chak thei khop mai kong pui lama chuan an ri bor bora man moru an ti ri po ka hre pha ka ki kor ka kil thaman orang ti a chuan an tlan chuak hlum tamaya man mo lu tu ka tlan thlak lai chuan an lo tlan liam duak to kong pui ka thling thachia chu bike chak lu tukin min lo tlan pel voka chuti line bike inge muza hi koyan ron lang ve boka thil zia chu hei theini to lo khuthin tlangwal hawin an ron zui ti chiang reng rang lu tukin kong chaklama ka tlan chhawli a bike engin ron chhun phak lo turin leya ka bukran boka ka thin phurang lu tuk chu a thi phlur main ka sia inte omna bula chuan dingin an ri luya an ru hmel hlum hle a thin rim in ro saku kuk thom nen an tungkam chepui pui te chuan ka thawa min mana chit po ka chingam to lo ka omna lam kong puya chuan mi pa pahnih hin local pheya an zung ni in ka sia tlang sam bukin min hlia wangin min mu theilowa ke ru in ka mu thei thunga ma se en tak ngal po ke en ngam lo ka hlau tak zet kalang mi pa te chu insat sok sokila ni mai lom pakhat chuan ti cher chera an kho ate chuan chi lo an in pun le dona min tam hniang pakhatin lo ti boka in mu le hun om dona lom ti ang renga rinok mai engtin nge min tlan san vek thei zok le kom ve tian hre lo top chu ni si lo henry emo zo boy tal khan min long event ka ringa ma se ke ma chi in min hut chi a engtin nge min thei ngil thei ka lo wange ka in khong ai wang ka shelo ka mi tu lo nam tiama thom chwa lo turin ka mui ka hup tang ringa to ka umna la chu nim pikar ni in athim mu pa zurui haula chu kal sun mai lovin an la ring box si minute som ni don an nuwa anin sa seng ta rama an bike ri hlatial tial chu thin phu dep te pin ka ngai tha a kala chuk thlamai ngam lo thom ka ngai chang rana ari vung ta ka chuan ka hlau zwal sawa trap pura thau chuakin ka phone ti en mai ka tum chu ka mu zo tatlat lo ka indap thina nim kara ka thau de ni ka ring ka thum no chu chabe ta kai chawa ka sama na ro ther fur bok kong pui ka thlen thlak chuan ka in bank fai thuaka kan kholam pan chuan thei to pa chakin ka tlana a thim lu tuk mot mai chu ni ka tap ngam lawa ka mit tui chu tam lu tuka ka dang seng buk si lo thui po ka tlan man lawang ti a motor thom ka sia a ka hlau ber mai vai tak thom ni in ka sia kong sir ka chu ngal roka trak lian puin min lo tlan pet lai te chuan ka khur chelo chau handyman chuan min thlek vunga an ding ang ti chu hlau tak ka ni van nei thlak takin an ding lo hlau ka phone zong turin ka let le ngam lawa kan khwala chu ki akal nan chuan ala hla tak zet ram hnuaya kan bolai kha ril ru arun lang thara khati lai khan ka hlau tak zeta ma se tu na hian le tin ka hlau zok a chan chu ke ma che akan iwang ani inti pau kholuin ka tlan zela trak thom ka sha ta piang in kong sira biruk na tur ka zong boka tun hun hi kanuna kala in sir ber tu mani hialin ka ring dam taka in ka thlenga ni chuan ka kal chuak le to ngai me alawang ka ti thul zan in hian ka thidon tlatin ka in sha a ka tha khurna sakher mai ka khurna satlu tuk wangin ka tlan hlei theilawa ka tho ha in ka vai ria ringot to min lo lam turan lo let le ka ringa ka ngak don nge ka tlan don ti ngai to in kong puya chuan ka ding wanga ngak thei ni in ka in shelo vai ta kan lo tlan le tre pin ka ring in vena tur ka momo kong sira lungtum lian deuh chu ka chhar loka ka oma pom betin ka tlan le chiama ka ha luata ka luak lo chawani ber koi ni vel ka tlan li ang tia kalam pana bike lo tlan thom ka sia a man mo lu tukin ka tlan zuya henry an ka om ve lo ti hre to ni nge yang min lo lam turin lo kala ni ka ring bike engin min lo chhun ral chuan ka thun noka thu dep chungin ka lo thlir ani ber chingi arun ti ri ka hrat ta ka chuan ka thowai huai mai evis lal chuan sa nga ni
ha thak hian engwangin nge ilo tlatfal man si a thi hlau lo bem ni o chu vin kher mai min thlamwan lo hle bok bai ka tanga lo chuk sok sokin kabula ron thu thla a ke ka lo tap hliam hliama min lo ban rwal chuan ka lo kwa rok rok ani ber a ngonga kwa nget sau sawin ka tap chhuak khoka in sum su a ti phei chuan ka tap ring le zwal in sum ro po min ti se ka in sum thei to lo shim shim tinge min kal san veka ko o chhuak hlei theilawa ka khabe te chu sai dar dar ringa alo thlen ma khan ka tap me asi lawa tuna taka ka tra bel lu tuk chu ka in hosok kati pal a ti sup supa ka hnung zanga chu hliau hliau boka chu chuan min tilung chhezwal so kalo thlen to hi atok to ho ang o ti pa in dim toi takin min pot thau zuya ka bianga domin ngun setin min ena ka khabi khurna salu tuk chu ala re hlei theilo nurna nga min enin bang to ro le ati thum du ta ka bianga mit tuilwang chu ron twai thuak boka chuta a oma min pom bet thlopin min kwa vong vonga ka tap bang chiang khup mai idu to kin tap photla kan kal don ya nui pa sok sukhian ti a ka ta chuak to lo ma se karil rulana vong thung kung puya chuan min thut puin min la kwa chiala a oma bein alung phudup dup chu ka ngai tharana ka ha dam song songin ka sia tinge nangma i lo kala ka ti zoi sepa henry zo ka be se la ya ani kher local chu mak ka ti ani inga nge ka local lawang ibel pa ka ni hi ul sam se ta lo ti chuan ka lunga chhele roi to tap to lo la min lo kwa ro ka kut lo banin ako nga sui me a lakson tumna ka nei bik lo ka hlona la re theilawa ka lung phula chu rang em mai bok ka him to ti in shama ila ka ha dam pha chuang lo karil ru na boka khatianga min tlan san dai du kha ka lo be se lo em wang te po nyang tuna po ama henry zok kha min song tura lo kal kala be se fan chu nya ka ngai to chian paule ka thin rim zwala ni ber enge ni chin khani hlo bera ti amin so tin min lo nui varvara la in sut fai chungin vai truck ka lo ti trawa min nui zat ka rin te reng nen anui me alo i top zo to em ti pa in thil dang dai ngai to ni mai om hian a hoi kwal thua ka chuti lai chuan a phone lo ri ve cha boka a thian ten ni mele kan lo let don chia lo kala ngai lowang lom lo na nei ang mai in atong chu bula kabula lem anel viau si a an chan in kara boinan ne ni mai thei ka phone bo kha ka ri chuak ro rawa zongila chuan ol samte akan hu mai thei chu ka ringa zan khuthim hnuai han let le chu ka rut ngam chi si lo khuthen tlangwal swal te po kan to pal mai ka hlauril ru a naktu ka kal le mai tu rem moni tiro le midang an lo tlan chhome ka konga kan to kang ati ta ka chuan ka thau chuak thwaya ambai ka ti nun lai chuan ama ngot chu ka lo ena harsat na ka to la ya ka bel tura lo le thin hi thil thling pal ve mai nge hetiang tura khwanu ruat lok kan ni ang ti lam dai ani ka lo ngai to ani min hnem na thu engma achak chuak lo chung po in akianga ka thlamwan zia chu phat thei ni lawang ke chang ni lovin ama po hian a hrevek to zokin ka ring chuangla aron ti le chuan ranglu tukin kalon ka ya ka thu fel chi atia jacket chu ka von turin arun siam rem zata nui pat chunga ka von lai chuan ka hlim ro veng mai chu po a shele tho mai thei karil ru te hi aron hutlang vek ni berin ka hreto kan venga nge ipu te ina ati chuan ka ngai to ro rawa kapi ka shil to tho wangin nu te ti in lama ho ai chuan ka du zo ka in soifia chia mangai lo bokang chu kan tlan chwa nu rei lo ti a ka bana run wanin min pot nai sala anunga chuan ka be lek lek to atak salum na chuan min ur ham hama thola ka toy mata ka jam ru riau le ngal a leather jacket lang chu ka mer khor ngara jam viawi te lo chuan anwam ka ti ka du zwal ta so tem ti in mi in min zot sela chuan a chan na chu o ti ani nge yang lo thei lovin ka du zwal zel tla ta lom nui hiawan ka rei chuang ve mo ti chi a tlan san chi a in ngai bik lowa aron ti chuan ka ngoi rana henry lam reng ka ngai to chang to lo hrim shima soi ngai na po ka shelo kalom vak lo boka kalom lo na ero ti lan kher ka tum shan lo bok a in thiam lo viawanya mi in tharung chi nia ati le ta ka chuan ka chan na be sei ti ka hrethiama a holutuk nang mai lo kala lom ti zongin ka changa anuin ka sia nia keima min ne lom ti pa in ka kut run wanin adula min von tira ka kut khing ni in ka sui bet ve mi a kan lung oi dun hle ni in ka sia
nang chu in thlarung lo ma thina ni ka ti chuan anui huka hetiang em a kala kami pa in thlarung lo hi kala hrengai lo ma se in thlarung turin ka du mia lo aman min hnain min lo pan thin lo sela chuan tu na po kan in phur top nang khothen tlangwal ho nen khan engboy na nge in neya adara chuan thlenain ka wazota min lo thlek ve soka nichin po khan ama ya hliam ka mu in ka hria toya tenen an in ti boya bete an lo chana atimaya ama in soitel lo ma se thil zia chu ka hre thei mai I thian te wang hian in swal fo ni mo thle kha chunga ka ti le chuan nilowe mi pa chu kan heti chokalom ati le maya tong le ka tumlai takin kan ma ko ya chuan bike pahni kan to ka alo tlan ma sa jok chu Henry bike ka ni ading me alo atlan pel da ya annin kan hnunga min lo zui ve mai bok evi sakonga ka kwa na chulak son ka tuma ikut la son su thupe o zeta lo ti wang chuan ka top le chiang khop mai an hre to em ka ti tola hre se ati le ta ka chuan zo na ka nei to lo heti te mai hian kan in ngai zong ti na mo ka ngai to zui ro rawa kan nui le ringot then vo in khan ke ma bak ngai zong dang nei to lo thu kha soya ani chuan ka du dan khan tak tak to ti na ni ka ring chete pu in ka ring hlel lo ama hian engi mudang lam tak ka huthar thut ani lawa mirin tlak tak ani ti ka chian em wang ani ma na dar engzat nge ti amin zo chuan ka phone ka ti bo thu ka lo hril wata ka biruk na ka thawa inte omna chaka khan ania naktu ka min kalpuila ka soilai chuan van lama hoi chho zoka ro asu rang ti wa hlo ve o khangla ya khan da ya tam viaw sin le atinya ni a chu tak chu ke pun ka hlo ru ka ni apuilo abo chuan dang ka le mayang ka ti line ka jacket a hian ka phone alo ti le a ka dap ngal rak raka ka en chuan daria ta lo pel thui don to ka pi le pu te chu an mang ang to ngotang chu nute in lo phone to nge in ka ringa karil ru ha tak zet khochung lu dona midang ho kan va pu a kan ding cha chu min ron pan sap sapa chuk boy to lo watlang ka du te lul nen oi ma te ka hre chang le to mi alo chi a ka in thiam lo lutuk zo boy na lo ti hluta evi sa chuan lo mel rum khop mai I chuang ve reng mo kan tia siding puan alo ti ve bok Henry le zo rem lo thleng cha chu kabul che tan ron dinga Henry in thlarung mel chu ka murang hle a toite amin lo nuin ti pal o siding puya kara ati lai chuan evi sa chuan ka dara min lo kwa sala midang ho chuan min en thap hlom chan chhuate ina tlang ula chingbui ka thla zo ak lo kalang ati chuan tu man an chang lo ka thlai du em Henry chuan lo ti le a ngai lo ka man ho to a ti le evi sa bike lampan karwala kan dan engkim chuan thil zia hril fia mol mol hlomin ka ring ani suta chuan local vela zo boy na lo ti po chuan ka chang to lem lawa evi sanen kan tlan chwa don thleng chuan min en vung hloma siding puya kar ngenga tluang zeli ding nen chuan kan in mel fu hle bok min ngai na lo le zwal don khop mai kalang u rila tram to mi pa hawin an ti lai chuan kan tlan chwa sana kan chung chang an soi zui mai thei zo boy pon zo na nga le via wang chu van lama chuan chuma cha hle a ruwa sur ngei in ka ring a sur vai chuan ka phone chu mule po ni ila alak lak to hau lawang ente ka vati hloya ka en thelo bai ka khal hi alo ti man hmoa ka nui ringot ibial nu te ho kha ka ti chuan ron thledewa tinge alo ti le tha a I thenta ti na mi ka ti hapa in tin nge ti hlom ngai dan ka nei thiam lo tak zetan ni mi pa ngai chin chuan an hre thiamang ati chuan a soi zia chu ka hre thiam lo na samai inge chu zia ka ti hloya tu mal then lo ti na nge mo ni kapi ti in kut kan thlen tak wangin a ding zuya chuk sok sokin a chan ngai chang chuan ka en rana a jacket ipte zenin a phone min peringuta angai na ka hrelo hle thung kolro kalo bi angche ati chuan ka ho ringot to thil ka zo che kha phone chu bandu luk lovin ka ti le ngata tuna angai zong te la then fel lawani chuan min kopani ringot dona chu ka du mi alo ita ka ni em aron ti chuan min ti bang bo tel tel ka tai ni em ti in min zot sela chuan ka chang thei mayanga ita ka ni em ati zok lau bok si chu tiang te ing tin nge ka sha te lu lang le khol kham thei re ulutuk ka hrenang porfi akati chuan anui sok du le ka ngai ti thalo riau ita lom ka ni ati chuan ka nuela chawak lo chapo du hau si lo hian a inda sang thiam tlat zela min ngai nep tak anga tong si lo hian ni pa ni wanga din hun hi atilang thiam hle si chu ni hi min kopilo tumami
ka ti ta faka pe hel de wathil soi hi ka du lo tlang taka soi mia hi ka du dan ani teu lo mai ko patan chuan i ui om lutuk zan ina tang chuan lo in ngai to ve to ro ke chu ka in ngai to zo to mit sai sakin min nuya ka be se ang chan na kala mumia lo min ko pi du lo chuan i then ti na nyang mo ka ti le khera amita tak ka en ran buka a pe hel le ni nga chuan ka sap hat to ang chu tiang soi reng lawang apoi mo lo lutuk chu ai chuan mo i du zong ka ni tak takem ti lo ngai to chiang zok ro min du tak tak ani chuan heng thil wang hian boina om ngai lawang ati le chuan ka ngai dan ni lo tak zet ta zo na chang thadu bok si lo ke la zo na hi rin ka khat tu na he tiang te chuan in kop po ni la kan in rem hlei thei top lawang ati ra tang phatin kan thu in mulo ngal ronga tania ama in ka soi to kha ka du wang chin yom dana piang ka pum ve thei lo chu tiang chui du ni chuan tum boy ve lo lo ang midang chu nei jok mai ro ti le in her ka rwala ka pen tur chu min potlet rang kher mai nang te hi short temper nei rawani hi ti hluk pa in ka tu khum samaron chul thwa ka thoka la zui ham chu ka lo mel chau kiawa chuta ngun fa hrana min lo enin ka du che ka ti kha mei chidanga boy su anni ka endan le nang ka endan che hi in person lutuk tu hne na ma ka du thu hi kala soi ngai lo ka mei chebem ma sak beri ni hi ti in thoka la le ri a anui lek lek mel chu ka chiar thiam lo wang mel a pulawa athu tak mel viau loi si a chu ai chiang jok chuan soi thei sela kalat ti fan min du chuan ka tani rin thei don ti na ni em ka ti zoi se pa a bu ngat mai ka thei ma se itan hian ka thalo viawania aru lang ro ta soi kher phut box ya kan soi vek mai ang o mei che chung chang ngai to lo la kanun dan zok hi ngai to ro ka in swal thin a tul dana zerin ti pa in adara chin a ka chuta mit ko san ralin min lo en le a zuleinan ka poisa zong ka mang mai thina boina nen hian kal kop reng ang kan ni ka thian te ingai thei lawani chuan ka tan ti thei awang viawang ka du che ti thei ngil mi asu ma se ka thian te le nang ma du min khan tir tur ani lo chu cha chu ka phu tang che zir tir tu in azir lai no pang hne na ti tura shil hi kan angin ka sia min vin hau lo na in atong chu khau hle a thu pek min pe nge min ngen zok po ka thiam chuang lo i omanuam lo ani kha zoi in i thiam mayang valu toro ti pa in akutala son futa ingma po ka soi ma in abai ka thu fel le der to ka kop don lo che ita cha ka ni ang min nui suk chunga ti in a helmet a khum thamul mula ka lom lo po ka hre to nek lowi a local te ti pa in min ron bana thadeu chuan ka kal ve le mai bok ka phone hi local la in ngai zon tira in bek thei lo chu bai thla kang e ngai zong pakhat cha ka nei ngai lowa ka tor hlel viau mai thei thum deuh du thiana ti le a min soi thai zok nge mo ne a soi zia la chu ka hre der lo le ngal he pa pui hian min bol deuh tlatin ka hria hey ka mol lo ania o min bol reng su bol chi ka ni lo ka ti chuan anui huka a ti dan chu ka ngei tak ani mei che fing deuh hi ka ngai na mi alo i mol ka ti na che ni lo ania ma se tun ai hi chuan fin bel du mi asu ti pa in ka biang run duma a helmet a phel le ri inge ti atum ka lo ngai chan lai mekin ka ko nga run wanin alama min pot na ya ka bol phal hlei nem che ka nei chuni ni hi ti le min forwala adu tho em le ngal kungkam kapite kut kai maya kan umba ka motor tlan tam box si namson ka tumla chuan ache son du ei lawa ka tho cham lo chau min thla nu chuan alung oi mel khop mai a moi hu chu toy zawa ke la chu lo in hup tu chungin ka hoi kwal roya min mun lo hlau chu ka tho huai mai info hi nuami ti zong ani em aron ti chuan kaming phok hle ringot deuh te thlot chuan a chu tiang in zo te chu a ka tinya ni a min ti lai don na lom le nuam ka tia ka shat viawanya o te chu la ti tak deuh dewa ka ko chunga sa pup pupin ka sia kal toro ti in adara kanam sala ka kaldon thil e lovin mulola midang phone mangin kalo biang che a helmet a khum thale a ho har su o ka ti chuan a bu ve ngat ngata a ho ma phei chu ka ring hran lo atan liam nu chuan ka mui chu ka toy ro rawa info zai vel lu tuk hian min tu lom lo mei chia ingsa chia nge photo ang ti te ka ngai to da ya kan in tong har lu tuk hi pui ka ti ma se tu na hian ka hlim lu tuk in chunga ka lu chuan ka pi le pun lo lamenga ka pu jok chu thu thlenga lo mu thulup lup to a ka pi in thil om min zo chuan ka thian nu school ticket chha thu le a ke kan thlak wanga kan rei thu shilin do chiang lu tuk ka soya min ring hlel ho lo
itlai ang rengsia khila mai ho chawi mukatia inute ika phone man trepa ati chuan ka thohwai mai alo la hril man lo hlau cho ei thwai ro cho me po kan chhuan lum zo cha kha ati le sok soka in thak to lem lovin cho ei ka siama ka chet mul mul lain tinge ni chabet te ikai liai luaya alo ti le hluaya ka samte chu ron thlek chianga min rin hlel mel ta khop maya ka nui tlon ti ti ringot mai scooty siam kan nga chungin phula ka lo thu a ka ti chuan a oi mel vak lawa engma phei chu soi zui to lo cho i khamve lia ka in bwala ka sam chu suk lo the ni lo ala tlai chelo boka mutma in ro man thawin ka ring ka in bwal zo ka in thlak lai mekin khuma ka phone da chu lo ri a ring tu na ama zai zuk mang chuan ala rep zwa zwa zuya thinlung ke chesa in kan piang mai thei ti vel ani noka kanui chwa khuk mai sipisiali ti hne na tangin kol chu lo luta tunge ni ang ngai dan ka nei thiam lo midang phone manga min biak tur thu soya ama azok poni mai thei chideu takin kol chu ka changa tunge ni mei che o hian alo ti le tha a tunge ni zok ka ti let ve ngat nun tluangi kania chingi mi ni a alo ti chuan ka orang viawani engtin nge mu ka mingte hriat le khonge lukola thilpoi mo dewa biak ka ngaya ati chuan a umri lawa a phone ka kola kalo ti ve fata chanu khatyang ti vel kha tul ran lo ron ti boi chu ka tum lawania por zeta lo ti chuan ka nirna nga a thin chat mel zek mai a lo lom a chan te bula omang a chan te phone mai la ka ti le maya ala oi ta chuang lo mei cheril ru te deu deu ho hi in va han boi thak tak lukola chu hril ro hei kan venga uthlengan di zila ron zwarania aron kalvat lo chuan a chan tewang ti pa in phone chu da maka engtia han ti zui tur nge moni zo boy ka kola alo chang rang khop mai in zep thelu tuka ka ngei zok che unia alo ti hlak hlaka a nai chuan ka lo belok ka ti line umri lo vengla ya uthlenga zongin an kalveka bete te ina ruat ki manen cha kan oma ruat ki ma po khonge kal ka shelo atinya ni a ka shil kher ngai lovin an hretoni mele ku thlenga hi chu boy thak takani evi sanati saknem te lul nen hian at ne na forma ti ngai na thlo to omlo kan than ho ji nga hian an ron roi ve zia le ngala kan ningania atile hlaklaka da mai ka tum line engti ka tangin moin ni a phone te kol tir vel chenia mak thei khop mai ati wang chuan kanui ru ru a alari lo ti zongin ka changa lari lo takani chu wangani chu tun na ya hian mei chang ngai sak lo raw ka lo tia tuang zeli la hian angai thelo em mai bok chi a ziala zunyang asi le wangwang thina arui phok boka atung thadu viau bok chu rem changa la in enge moka zot luama lal chwan sanga thil soi ka hriat thiam lo zong zong kha ka fia kwarto mutmuna zo boy ne na kan in biak na chu ka ngai twa ro rawa evi sa chuan thil engki ma athian te da poimo ma sa zel thina ngai zong fel deuh deuh po lo nei photo ni ome kan SDO fanu nen anin ngai zong thina fel deuh mai nia chunu chuan anun hi siam that sakatum thin lutuka ma se kan than ho zinga tel hi phal ngai lawa reipon inzui man lo evi sa zok hian a thena a thian te ngai thelo tu ngai zonga du lo chu wangin nangpon midang te hi kom vero an ngai na hlom vek chenia ti in min shila zan ina evi sa thil soi kha ka hrethiam vek to keile a thian te a du thlan tir lo turin min ti ni kha mei chedang laka ring hlel du su tu ma du tak tak nei lo ka kop lawang che ti chuan a kop lo to pang che ti in zo boy khan min shil boka kan inkar hi kaltlang pui ka du tak tak ani chuan ke ma zok hi ka insiam rem hle ngai don ti na ni a ka theingu tange mo